Vawiin November ni 28 kum 2025 zirtawp ni ah hian hei tuipui ferry hian an pan mek a heta tang hian siaha kan chuang chhuak ang a sia atangin sangau pan tur kan ni a tichuan hei kawng lakah kan thang mek a ni helai kawng hi kum 20 kum khan nasit atangin helai kawng siamna tur siaha nena inkar kawng siamna tur hi cheng vaibelchhe 2587 sanction a ni a tichuan helai kawng hian an siam a marawh chu a lo rei ta deuh te pawh a ni ang a kawng kan hmuh ang hian fur lai chuan tuina a chim chin anian a sawi thin a helai hi pawh ni se hei vawiinah chuan hei hnim hnah te pawh hring tha viau mai. An hmuh tawngin lei hi la dawh loh a ni a tlai pawh khawn lei hi dawh ni se helai inkar hi awlsam takin kal pawhna awm thei tur a ni a marawh chu ti hian hei kan hmuh ang hian ah lui lai karah hian a luang a tah chuan lai ferry tih a nih na angin tuipui ferry atang hian aw tuipui ferry ah hian a sawi ih helai kawng lehlam lehlam ah nge tuipui ferry a tih chu ferry tih chu a ni a ah lawng hmanga ih inthiar kaina a ni ang chu lehlam pang vau kamah ka tih ang kha a ni a helai a hmun ah hian in ding te pawh a awm nual a in 70 bawr vel chuan a awm ve e tih te pawh. A ni a tichuan vau kamah sawn siaha ah ram chhung ni tawh turah kan ngai a tichuan helai sawtah saw min thiar tu tur a ni a kan motor te bakah motor hrang hrang te pawh tihian a rawn thiar kai a lehlamah sawn ih helai lui hi. Sangha man nan it awm khawp mai ka ti lehlamah chuan maw ah Lawngtlai district chhung a ni a lai hi Lawngtlai atangin helai lui thleng hi kilometer 10 bawr vel a ni a tichuan ah mi kal vel te pawh an thahnem thin hle a ni vawiin pawh ah kan han thlen ah tuna kan hmuh chinah hian video a nia kan han post zeuh thin a khang kar lakah khan motor vei vak hi eng emaw zat a ti ila a 10. A chuang lai chuan awm ve tawh a ni tihian kan inghak khawm a kan thiante lo kal tura kan beisei te nghah pahin tihian ka rawn awm khawmuang lui vel a ni eh tah hian aw lei thil a aw helai marboard a nia tuna kan hmuh mek hi tunah chuan sumo. An hlang chho mek a ni tihian keini kan han nghak deuh ang a hetah hian ah hei an va dah fel phawt ang a keini a lut ve nghal rawn tia a zo lutuk an tia amaherawhchu kan thiante lo kal tur awm nia kan hriat avangin kan lan nghak deuh hlek a tichuan. Umm nakin a ha rei lo te ah umm tian keini pawh tiang deuh tho hian an ti dawn a helai sirah hian va dinna tur chu a awm na meuh mai a amaherawhchu hei keini chu kan la nghak khauh muang dawn kan tih kha ni se hei a hmun vel hi nuam viau mai a amaherawhchu nipuiah chuan lum viau turah kan ngai a tunah chuan boruak a nuam thawkhat viauin kan hria ah lai sangha man nan it awm hle mai kan tih ni kan hmuh hian motor an thiar phei leh mek a ah motor thiar man hi motor phurh man hi a inang chiah lo va light vehicle aw two wheeler te a awm nawk mai a chungah chuan keini chu bolero kan keng a bolero phurh man hi 350 a ni a tichuan ih vau kamah sawn min va dah dawn a ni nakinah kan hman hunah 350 in min va dah dawn a nih chu tichuan umm eng nge ni a rate hi kan la hre chiang chiah lo a mahni pawh kan la zawt chiah lo a chutiang chu a ni a engpawh ni se helai a hmun hma vel hi a nuam riau mai a. Helai lui hi lui lian tak mai a ni a enge ah tuipui di te nen pawh khan a inzawm vek ni ten an sawi a marawh chu keini chuan kan hre thui lutuk lem lo helai hi ah lui hi a lian tawk a ni a thuk hle mai an ti a marawh chu a thuk. zawng kha kan hre chuang chiah lo a a fur leh thal hi a inthlau viau mai zel a vaukam lehlam lehlamah hian thlai ching tute ti mai ila ah hetah pawhin a tha viau mai a thlai a tha duh viau mai an ti a tichuan thlai an ching thin a ni. A hmun khan an thleng thla hei a nuam khawp mai a lum lutuk tawh lo a a thlasik boruak ruih tawh mai a chuvang chuan helai hmun vel te pawh a nuam tawh viau a ni marboard hmangin an chhiar phei dawn a heta hi tuna mi balu phur te an ni a hei rawn tlan chak khawp mai chuan helai inrinah hian chhimtuipui hi a luang a hei lai kan awmna lai tak hi sawi tawh khan tuipui ferry an ti a chu lai hi khualzin te in pass chhawnna niin lei hi la dawh lo a ni a helai an sawi danin. Sangha man nan ah sangha te pawh hi an la tam em em mai a uhh tin chu mai piah lamah helai stone dust balu la tha em em mai balu hi tha em em helai hi mi hi sumdawn nan chhungkaw tam takin eizawn nan an hmang a ni heng lai a chheh vel khua te zawng zawng ina. Insakna hmanrua an hman tangkai em em mai balu lakna bera an hman a ni tih kha lo hre ta ila tha awm a hei a thawk vuk vuk mai a tih hi ah thli fim a tam khawp mai boruak a ti nuam a hleuh vel te pawh a chak awm a han hleuh vel te pawh a chak awm a amaherawhchu eh tui hleuh hi ka thiam lo va. A thian te hian thiam ang em em a erawh chu hei vawt viau tawh mai a thu ah chuan keini chu kan ti loh kan ti lo mai ang e kan thian te khan an nghak dawn a ni tah hian lo kal tur an awm a ehh motor pahnih an kan nghak ang a khi mizo lamah siaha kan pan chho dawn a ni. A hmun hma vel te hian en ila a mawi em em mai a ni hi tlang thut a ni helai tlang leh tlang inkarah hian balu phur motor a tlan phei leh mek a ni helai tlang khi an zoom ang e aw aw. Pu Sila nun tlang a a ni a enge helai i vawi engzah kalna nge kal ngam tawh mai a nuam i ti em a hmun hma vel hi boruak a nuam khawp mai tunlai tak chu a nuam e hei lo chhang hi phur kai phei dawn ni hei kan min phur tu tur a ni a hei hi a invuah dik chat dawn a ni hei helai an dah sa nen hian en ila invuah dik chat mai a an thiam a ni lehlam atangin hei motor pakhat a rawn phur phei leh a keini kan phur phei ve leh ang a. A ti kal tu khawl. Hei kan chuanna motor ve thung kan motor ve thung a ni a kan hlang chho mek a ni. Ral lehlam khan an chuang kai a. Chhim tuipui bulah tunah hian kan awm a kan awmna lai tak hi tuipui ferry tuipui ferry a ti a chulai chu a awmzia chu a ni a helai hi lawng hmang emaw a aaa an inthiar kaina hmun a ni a chu chu a hmun hi khua angin te hian in te pawh a awm a biakin te pawh khilaiah khian a awm a in sawmriat bawr vel. tawh a nuam ve khawp mai a hmun hma vel hi nuam khawp mai tawh a tunah hun thlasik boruak ah chuan a lo nuam tawk viau mai a tui hi fur ah chuan a lian thin ang a tawh a lian na fur tak tak ah phei chuan a inphur kai thei lo a ti Lawngtlai district te kan kal a tichuan tunah hian Siaha district lam kan han lut a hei hmasawnna te pawh ilo luang lut nasa chuan chu hei A D C maw an ni ah eng nge ni. Autonomous District Council an nia double engine kan tih ang chu sorkarna pawh an ni District Council hminga pawisa lut tih loh ah khanin central atangin direct funding hian an hmu bawk a chuan mi cheng te an fel a. Kei pawh chu ka kal tawp mai sang hi sawmparuk kha nia maw sawmparuk atang vawiin ah an chhunzawm leh ta a ni. Sawmhnih sawmparuk ah helamah hian i kal tawh a chutah chuan helaia lawng hmanga in. Thil kan hi awm tawh em? Tawh hetiang tho hian L A D C inthlan an an hmachhawn dawn a nia thla leh December ni thumah hian. Tah chuan tunge tling ang tih te pawh kha an rin an inrin chhiak te pawh chak ang viau a amaherawh chu lampang hi kan luh chilh lutuk lem lo va a bial awm zat hi L A D C ah hian 20 panga a ni a chuan seat an inchuh a tunah hian campaign an bei nasa khawp mai keini chu kan han reilo te kan awm a a lo tlai velah khan chuan hei siaha lamah khan an lut leng a chuanin tunah hian nia zin khawthawn pahin ti hian kan rawn va fang kual vel a ni deuh ber mai chu ni pawh ni se a theih ang ang tih lan kan rawn tum a sawng laiah te pawh sawn dawr eng nge ni mai dawr te pawh an lo siam a thingpui te pawh a duh tan inthei te chu ah a lo awm ve vek a ni a a kam velah hian thlai chin te pawhin lo uar ve khawp mai hei thlai chi hrang hrang an an ching a chung te chu ah bean tih te an tam behliang tih te chi hrang hrang aw khang zawng zawng kha a awm deuh vek a ni heng te pawh hi helai ah a hmun chhung te tan chuan sum hnar sum hnar pawimawh tak a nih te pawh a rinawm a engte nakinah kan hmuh kan la hmuh zel tur a nia kawng te pawh rinaiin a tha e. Ka lo be lawk che hei engzah nge vawiinah thila i inthiar kai tawh a. Tui zing chawihmah chuan 74 ni tawh hian two wheeler te nen maw. Aw two wheeler te nen chuan ni khatah hian tlangpui thuin ti ila engzat bawr nge chawh rualin ti ila in hmuh phak helai. Chawh rual chuan motor. Kan hmuh zat hi 150 chu kan cross deuh tlangpui. Hmm a ni chu mawle chuan helai hi mimal a private a tih nge nia private a nia mimal private marble ni aw a private a private maw a an hmu that dawn khawp mai thawktu engzat nge ang chu thawktu hi mi 12 tanga mi 10 khan an lo tlangpui. Hmm a ni chu lo awm lutuk e. Motor motor in a dai kai them ei a zawh a zawh ngam em e e e awle Nge kan zin kawng chu a ni tih a. En a nuam khawp mai a kual tha thei bawk maw. A kual tha khawp mai dara khulai phei kha chu a nia. E sangau hi la hla em ka tang hian ka la kal miah lo a ni. Sawmruk vel a ni ang a sawmruk tih sawmnga sawmruk vel. A kawng te pawh hi rin aiin a lo nuam ka ti a panna kawng. A khua a nia tlang leh mual te han thlir hian. A nuam ka ti a boruak te pawh a nuam viau a nipuiah pawh a nawm ka ring i kal tawh em khawlum laiin lai sia ha a nia saw lai hi lawngtlai kan tih kha. Chu lai chu Siaha khawpui kan tlan pel tak kha a ni a tin saw lai hi saw Lawngtlai a ni ve leh thung a ni a ni zoom ang e aw Lawngtlai a ni a hei Lawngtlai tin ah khu khu Siaha a hnai lutuk a an up deuh ang e. Aw le khati zawng kha. Tun atana kan han tih chhuah theih leh kan han tih lan theih te chu a ni e, thlir tu leh ngaithla tu zawng zawng te chungah kan la.